percentage sung chang pa chi tu na kan swing out ani phung sang sang te percentage arrow ti vel te kan chok chho do ni a percentage arrow kan dir ma saberanga formula chu percentage arrow formula chu achunga adiklo na zat arrow chuan an hnuaia original value kha ni dawna chu 100 a multiply hi a basic formula nia a percentage tun ta panga nei khanin a dang lam chuang lo ti na ni hei po hi tun question en chho dawn ni la question number 1 a question a kan huang hianin zirlai pakhat chuanin 3 multiply I tura 5 in 5 a multiply tura 3 ni lo multiply pala chumi chu percentage kan zong mai dawn ti na nia chu percentage tun ta pangai khanin Antinan 5 aya 3 na lo multiply pala a difference hi kan zonga hi error na 5 atanga 3 pa chu 2 ne hi difference ani a error adiklo na chu percentage error zong don taila error chu 2 ne original value chu 5 hi ani don ti na ni achan chu 5 multiply hi original 5 pa multiply to a 3 na multiply chuan 100 tin anianga chuanin kan katanga chuanin percentage error chu 40% ti hi lo ni dawn ta ni question number 2 a angle question kan huang hen angle 37.5 degree a ti tu kha han te 36 in a measurement kha amte kha ni lo ni ta tu po chu diklo na dun chole tu tho kha ne hai po har tuang lo wa 37.5 Turan han te 36 kha lo chok lo ni sia ti wang hi mi te point difference kan zonga 1.5 lo ni ta error hi chuanin error percent chu 1.5 by original value 37.5 100 multiply le nianga point le point cancel dila 5 into 20 5 in 5 7 5 5 chuanin 15 1 15 in 5 alo nia chuanin 5 in hi 4 chuanin percentage zero chu 4% in alo ni ta ni question number 3 two numbers are respectively 20 and 15% more than third number the ratio of two numbers there and then a b hi two number hunta se c hi a third number kha lo ni ta se a percentage in pega bangin c hi 100 ni se kan tela b chu more than third at third term na pathum na hianin 20% in an punchon 120 tinania 50% na punchon 150 he hi ja chu da aza som hi 20% hi da dom taila chuan som ni lo chok ta 100 le 20 be chu 120 lo ni ta hi chu sui dau no hi chu bangin direct in 120 ti hani kan sui dau ta hi an chok ti la 3 in 3 4 3 50 chuanin 0 le 0 hi kan selila chuanin number pahnih te ratio chu
He alone is tani 4:5 he question na Mizo Junior kan tu tiam mong sumo percentage increasement le decreasement kan zero na tuna join percentage increase dan question kan enang join question number 4 retam question kan mohon the salary of a man increased by 20% from 2006 to 2007 Tugin 20% in increase sa he Yesterday sang he present 25% increase sa zonim sang he paruka atau tu sang linear sang he present so question tu kan setiam tu rangai la sok sodo ni la inan yang 2007 2008 yang lo ti masela setiam al samzo nan 2016 na atlo tu 4,000 na niya chuan sang he paruka tanga sang he pesari chung khanin 20% in increase dinani chu 1.2 lo ni ta a percentage lai lang mungkin 120 increase na chu 120 by 100 ani chuanin 6 by 5 6 in 5 and 6 divided la 1.2 lo chodo na chuan ang ni pasari ta sa he pre chu hanin 25% in increase niya chu 1.25 ania chuan a questionin sang hi pasari a ro za tu kamin zo don ta ni chuanin thil hada ni lawa sang hi paruka ro le a increase na 20% hi multiply tur ania kan multiply nga 1.4 le cross multiply to 40 ania bel pathuma oma point ma bangin bel pakhat kan bana ei sang hi pasari a ro tu chuan ne kan chu chok to sang hi preda ro tu hi chu so be shimila 1.25 le 4800 nia hi a ro tu chu lo ni ta chuanin a question na Mizo 2007 na a ro tu chu hi lo ni ta ni chuan question number 5 pa tuna mi question che khania number 10 mi dang nam ti na nia tuna chuanin sang hi pasaria a ro sang hi paruka ro zai kha min zo de thum to ta chuan question na tangin ten lo ti le la sang hi paria hi lo ni ta ni sang hi paru tang sang hi pasaria hianin 20% in increase lia la tang hianin 25% in increase boka 1.25 ania chuanin hetai chuan solve ta kan hmanga backward calculation hi pa saria ro hi jing hi sang sari ni ta ni sang ni pasaria ro le sang ni paru le sang ni paria chunga a ro hi shortcut method in zondan ama chu backward calculation in kan tianga sang ni paru ka a ro she tur chuanin amasa a kha chuanin kan multiply be chuanin backward calculateส่วนฟังchuanin kan divide ve thung chuan 1.2 in chuanin 1.2 in divide ti la ron chhuak tur chu hi ron chhuak dawn ta ni chuan point hi kan chuanga chuan sang hi
Pada tahu tu 1.25 chu hot wat e calculate sum thowin thì cần multiply lenga aron suaki 33750 rồi ni tani backward anung lam antenna an malam pang phim zum nan ka chuanin kan divide je ranga chuanin a malam pang a dot le kha to ni multiply na kal thin do tani chuan hi an chan na chu lo ni tani